Inkhelh thiam turu lutuk U Dinga chanchin, King of Rubber Var, U Dinga hi a hming pum chu PL Zodingliana a ni a, tunah chuan kum sawmli chuang a lo ni ve ta. A inkhelh thin lai chuan right back ah a ding thin a, a tan tak tak erawh chuan right wing ah a tlan thin a ni. He football tuipuina hmun ropui vang khua cheng ve si. U Dinga football khel hmuhnawm zia te, a tanawm zia te leh a fitness tha lutuk te hi i hre ngai lo a nih chuan infiamna lam hawi lo lutuk i nih loh vek pawhin i nu hnute i ngheina a la rei lo viau tal a nih ka ring. Tunhma kum li liam ta hma lama inkhel thin te leh local football en thin te tan he pa hah thei lova hi hriat loh rual a ni lo ve. U Dinga, A khelhpuite zawng zawngin U Ding an tih vek thlengin football a khel rei peih hi a entawn tlak tak zet a ni. A special na em em chu a inkhel satliah a ni lova, chhungkaw chawmtu leh hnathawktu ber ni chunga football a khel reng peih mai kha a ni. Mihring fit lutuk tan lo chuan thil theih a ni lo. Ropui chhul chhuak football khel thin zingah U Dinga aia rubber var hmang thiam an la awm lo. Rubber var kan tih hi hei Mizoram hmun hrang hrang a bikin thingtlang lamah te football bun neih vek a lo harsa thin a, chutah chuan hnathawhna atana siam rubber a var hi inkhelh nan an hmang thin a, chu chu rubber var kan ti thin a, a then chuan pheikhawk var te pawh an ti thin a ni. Chutiang chu inkhelh nan thingtlangah chuan an hmang tam em em thin a ni. Chutiang chu U Dinga chuan a hmang thiam em em mai a, Mizoramah hian a hmang thiam ber ang tih theih hial awm e. Chuvang chuan King of Rubber var tih hi a phu ngawih ngawih a ni. A ni lah taka a hmang thiam ve em bawk a ni. Ball but hling thir chi kan tih mai chaw sing chaw sing te pawh kha a ni rubber var kha chuan a va ngam thin tak em. Ball han in charge pawp ah pawh a duai ngai loh zia leh a ding a ding chang zawk a nih fo thin tih hi kei ngei pawh hian ka hmu ngun a. He a rubber var hmang hian corner leh free kick a pet fo va. A pet hma hret a, a kut veilam zungchal ti pir va a, chunglam a kawh zeuh tawh chuan a pawl te tan inrin vek a ngai tihna a ni. A khawi ber nge rawn pass dawn a hriat loh, inrin vek a ngai a ni tawp mai a ni. U Dinga inkhel tum hi chuan a inkhel tan tirh minute sawm chung hi a pawimawh hle thin a, hei hian a game pumpui a hril tawh thin. Inkhel tan tirh minute sawm vel chhunga goal shot tha tak mai a neih hman vaih chuan inkhel chhung zawngin a ball chan tawh chuan A ball chan tawh chuan goal a sawt hmiah hmiah zel tawh mai a, pet goal a mual mual pawh a nei fo reng a ni. Inkhelh tan tirh lam minute sawm chhunga amah ngam taka rawn charge an awm ve a nih vaih chuan a line a tlan tan chuan inkhelh chhung zawng fimkhur a ngai. U Dinga'n a ke a vai chhuah tawh chuan a tawn tawn a tawng mai thin. A ke a la let ve ngai lo. Ball a pet ṭhelh leh a hnai ber ngal kha a ri lawlh mai zel a ni. A tum tawh a sut ve ngai lo a ni bur mai a ni. A inkhelh thin chhung zawng khan vawi khat chiah a inhliam ka hria. Rubber var ngei maia tu emaw chaw ching chhuat a pet tum kha a ni. A ri chak mai a, U Dinga meuh pawh a kun ve ngaih mai. Kha bak kha a inhliam ka hre miah lo. A goal thun te hi a celebrate ve vak ngai lo. A kawng zawnah a kut pahnih hi a inchenin a dah a, an pawl lam panin a tlan let auh auh thin. Hei tak hi chu action lo chuan han sawifiah vak a har deuh a ni. U Dinga hi a tlangval laiin serchhip lunglei velah te a awm deuh fo a, chuvang chuan kan khaw tan hi chuan a inkhelh sawi tur a awm meuh lo. Tin, nupui a neih hnuah hian tournament em hi khel hman a intih loh avangin tualchhung football bak hi a khel ta lo va. Tualchhung inelna boruak lian tak Branch Yma Rising Day-a Chawngbual Section football-a an vang laiin an captain thin a ni a, vawi tam tak a ni ho hian an champion a ni. Right back tha mi tih takah a line atangin ball chhuak zeuh zeuh mah se mihring erawh an chhuak ngai meuh lo. A chhuak chhun te pawh an tan hla hman ngai lo, a va pet thlu hman ziah. Chutiang khawpa defending tha chu a ni a, a attack ve tum pawhin a fit a fit ta ngang chu a hming a pu zo meuh lo. A tlan tak a tlan laklawh tawh hi chuan a ding hlei thei lo thin a ni. Vawikhat chu TKP in bial pawn feh chhuah neiin unit dang kan tlawh a, chumi tum chuan kan Bethel haw lam kha tum lawk em em ni lovin football kan khel a, dress engmah awm hek lo, ke lawngin kekawr hlip leh nghal kawr hlip leh nghalin U Dinga hian a khel pek a, a kekawr tlawn kha a khup hnuaiah a thlep chho a, ke lawng khan a khel ta a ni. A position nghet right back atangin a rawn khalh goal pek a, kan kal kan khelhpui te tan kha chuan Hupur awm vai vai tak a ni, an khan lo reng bawk a, a pet goal zo rawn tan leh hmel kha ka la mitthla reng mai. Khatiang khawpa mihring chapo si lo hmel confi lutuk kha mitthla hian a cham reng mai a ni. Amah U Dinga hi kei tum mak pa a ni a, Christmas leh kum thar te hi an nu te khaw lamah an hmang zeuh zeuh thin a. Local tournament te a lo awm chang te hian club tin deuh thawhin an lo sawm thin a ni awm e. Hei erawh chu kan hmuh phak a nih loh avangin engtiang takin nge a va chet kan hre ta chiah lo a, a ding tlawn mai mai chuan kan ring hauh lo. U Dinga fit viau na chhan hi ruihhlo a khawih loh vang a ni. Thangthar ten i entawn ang u. Kohhran leh khawtlang, uaime thlenga a inhmanna te hian inkhelhna thleng hian tih hram hramna leh beih chang changna a neih tir thin a, entawn tlak tak a ni. U Dinga hian dan hleih theih loh a nei ve tlat mai a, mahse a chhan erawh a awm thung. PWD a thawh lai khan an JE Pu Bena kha football ah a tui ve ropui mai si a, a rawn inkhel thin a. An tang dun kher lo fo a, U Dinga hian an pu kha chu a dang hlei thei lo va, a chhuah deuh reng mai a, Pu Bena khan a bum fo thin a ni. U Dinga pawh khang lai kha chuan a tla hniam ta deuh a ni e, tun hma a pha ta lo kan ti thin a. Amawrh chu chutiang a lo ni hauh lo mai. PWD atanga a ban hnu khan Pu Bena kha inkhelhnaah khan a lo dang hneh nasa mai. Dim miah lo hian a lo ngalh ṭalh ṭalh zel mai a, Pu Bena kha chu a nil thei teh e. Pu te zah kha a lo na ni a hun lai chuan tunah pawh U Dinga chu football ai pawimawh chhungkua a neih avangin a inkhel ta ngai lo. A ngaihawm thin khawp mai. Amah hi Manchester United fans a ni nghe nghe a. Keini chhuan ho kan liam zawh vek hunah emaw leilung chhiat avanga kan khel mual hi chite lui kama a min thla ta vek te a nih loh chuan U Dinga inkhel thiam turu tak sul hnu hi kan khel mual leh kan thinlungah hian a reh mai mai tawh lovang.